Chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh chia, i hming ropui hi kan fak e. Nimahsela, tunge maw ka nih a, ka mite pawh hi tunge maw an nih a, hetiang te lawm taka kan lo hlan theih ni le? Thil zawng zawng hi i hnen atanga chhuak a ni a, i ta chu kan rawn pe leh mai che a ni si a. Thil zawng zawng hi keimahni pawh i kan la ngaihtuah phak ngai lo a ni a, Nawi bikah ngawt phei chuan Pathian hnena ka hlan thinnaah pawh hian Lalpa mite angin aw ropui tak te a nei lo va, aw mawi tak te a nei lo va, aw chak tak te a nei lo va, amaherawh chu a aw neih chhun hi i ropui puan chhuah nan hmang ang che. Keini chu ani pawh dah tha la tih hian Pathian hnenah ka hlan thin a ni. A pianphungah te mihring lamah pawh kum a la tling lo va, Mahse Pathianin vawiin ni thlengin mualphona engmah nei lovin ti hian i min ven him sak a, i ama hnenah pawh hian ka ti thin a, nang chu Pathian hian a hmangaih che a, nang aia aw mawi zai thiam tha tak fel tak tak an tam tehlul nen i van nei ngawt nei chu. Pathian mak hi thil na mai a ni lova, inpekna tak tak a ngai a tin chan huam te lo ngai a, a fak hla sak ngat phei chu tunlai chu tlem in la zia tawh zawk a ti pakhat mahni an pek zauh loh thei lo ang zawk a, amaherawhchu ih kha kan beisei ren run chuang lo a keini chu rawngbawlna nih chuan min an sawm nih chuan. Khaw chhungah a nih hi chuanin nat loh a hman a nih phawt chuan dapol a nih loh chuan kan hlar ngai lo va, biakin hrang hrangah te ang vawrin kan inkhawm kim deuh thuak deuh vek tiin ka hria a, then chu dapol vawi hnih vawi thum te pawh kan kal chang te pawh a awm a, khaw pawn lampang hi kan la ngai lo tawp ringawt a, a zir zirlai a nih vangin mahse chu tun hna hei exam chawlh te leh exam zo te nih tawh vangin kan okay chauh kha a ni a. Lawngtlai tun Sunday ah pawn Lawngtlai kan hmang dawn a, Rinni ah Aizawl train a rawn pheng a, ka tlanpui nghal a Lawngtlai ah te khan. Chuan a kar leh leh pek nge ni Lawngtlai lampang bawk khan an rawn piak buk lawk deuh tawh khan a ni a, ani hi chu ka la hrilh miah lo a ni chu min tawh su aw, twelve ka zir tawh dawn a ka class ka ṭan tawh chuan ka duh lo a nia khawiah mah ka zin chhuak duh lo a ti leh bur a, khatiang vel kha kan dinhmun a ni a. Nung bera kan Pathian min hmangaihtu vawiin thlengin i malsawmna a tharin kan dawng a, harsatna te buaina karah hlim takin hun zan inthleng maia kan la hmang thei hi i malsawmna kan dawn te a nih avangin lawmthu hnenah kan sawi a ni. Mimang ang leh lungngaia kun khawvel indona kar chu sawi loh He kan Mizoram chhungte, kan Lunglei khawpui chhung ngeiah te pawh kan hriatpui loh, kan hriat phak lova harsatna leh mang an ngaina tlak buk tam tak an awm a ni. Chung karah chuan zalen takin kan duh hawi zawng zawngin thil kan la ti thei te hi Kan va lawm em? I hnenah lawmthu kan sawi a ni. Hei zaninah chhungkua in program tawi te kan han hmang a, Novi hla sak a hlanna kan nei a, Lalpa he hla a sak a hi miten an thlir dawn a. Tawite kan han ngaithla keini pawn a tha, a mawi a nalh kan ti a. Chu ai mah chuan a thinlunga nangmah a fakna te nangin malsawm la, mite lo ngaihthlakah te miten a zai video an han thlir anga, Thlarau damna te, tisa lamah te miten an chan theihna turin he video hi malsawm la. Lalpa a hma lam hun tur kan hre lo. A thinlung zawng zawnga nangmah chawimawina duh duhna thinlung pu chunga Fakna hla a sak thin kan duh a, naupang an la ni a, mite ngaih leh mi hmuh chuan khawi lai emaw chuan nula hmuh pawn an lo hmu tawh mai thei bawk a. Lalpa engkim mah. I venna te, i hruaina te kan ngen sakin miten induh tak anga an hmuhna leh an thlir theihna ang chiah te leh thil dang humsual daina kawngah pawh fel lo tak leh tha lo taka miten a chunga rilru an put theihna zawng zawngah pawh i venna leh i humpim tlatna Zainah hian a tharin kan rawn dil sak leh a, nangin hruaiin awmpui la, a thil ti apiang te i ropui nana hman zel theihna turin leh zanina he hun kan hmanna te i malsawmna kan dawnna hnar lo ni zel turin Lal Isua hming kan rawn thleng e. Amen.